Theih tâwk lawmpuina Chhingmittui Ziaktu Denish lalmal soma Poltlak thla ania thlasikrimpo lungtileng tok chawin boruaka chuan azam iar pangparte pon anzedik tak chuain tlang tin mai te chu abo khatle chu to boka milungleng mi te tana lunglen na hun angshrimin boruak tela chu adul hian adul hniap mayani ma se chungthil zong te po chu revelo ni om tak hian ngoi rengin kapin dan tukver pula chuan keindom kun renga thlasik ni chuak engmoi tak maina kapin dan le avel aron sun en siar ta ka chuan kapianga changa mittui fartla fep chu ka reve ta chau ane ni khuarel thilte danglam bik taria wa kan riat na te hian minti danglam thin ma se khuarel thilte awanga danglam chu kani chuang hau silo zol khopuya changa ka ho pheinu cholkar khat em po mani in lum ka lu man lo chu ani sia mundanga le khazir ti taka chung tele khongha kho thenrol tha te chuan min lo ngai der ve ema ma se chung zong po chu ka uk sak te chiam lo ani nun hlui mangai na in min pol azo to ani ma na chu wangin ka ti thei om chun suang to na khovela chuan ka cheng ta zoka tun ma angin then le rual ka ngai na tak thei to heklo ma nia om chet ka thlang fo zoka chanchin bu la thlen phak lo na hmuna khosa ti taka Mizoram Chief Minister Ming Kashiat lek phechuan thiam ka inti ema min ngai sang der tula antam naro class ala ni se bencheng siam rat le a hlei ber kalani cheu ma se makve te umai chu result chuaka ka fel ngai me ulo kha ani za zum mel deu zak mi silova me che ho kan fiam lom lai te mani ina kan ei pe lo thian za ho ne na ei tui mc te me che hovin serle marcha bol an ei laya chillem duak chunga kan lo thlir thin lai te kha o tui thak mol te khan lung atileng tran veta chu tiang chuan ani kan khovel nun chu beise na nen kan nga thlel tak chunga kan vailiam fo thin ne ale pek po om to chuang lawang ti tur khopin a hun lai kha chuan kan hlim em chen chu tiang chuan hun mang thren ma ila tho tran tuk alo thlen meu chuan class kal kan hu phura achang phe chuan chung te ti luina in lungnur seta sukul kan kalchang la atam ani classa anin hlei bera tran ziale homework thiam lo awanga rembik ni reng kha anuam lo matin ni tuk dang anglo takin jing taka ka thova daria tarik me chuan choi po kan pe fel der to ma se choi lo chuan sikul lam chu kapan ta zoka ni danga ka tlai fo awangin chutia ka thleng ma po chu mak an lo ti ema dan pa ngain ka si ta chuan ka thu tarana karlova kan zirtir tu po chu lo lutin ati tur ma chop chu a han ti zunga avon fungle orol tangkop chunga mitlen zeu pa chuan ale khapuana chuan a han thai kewa keila pona kan headmaster le nu fa incom chu mit khap lo le kin kalo thlir renga ka khap fuk china chuan thui fe min local san to chuni in e heu ka present thei bil le ta engtin tak in soi fi le angimo ka tiril rup neu lai chuan me chetle rol te ama ka thlir lu atawanga ka roll number hial ka thei ngil tak nge mai chuan zirtir tu chulu dilin tlarma sabera chuan khoilam mi nge ni ang tunge ming ti chu kain zot non seka ka zir lai re ka ngai tu thei talo kan zirtir tu chuan nu chuan vakom nel ka chak ema ni dang chu ni se tunang huna chuan anin hlei bera ka chang le nge yanga tlailam choi tuinan tia me che ho nu te de lui tral tumin kanin koile zor mana ma se ani lo lan chi khan ani chople chilin thil adanglam so tak ni sikul kan ban nu thleng po in ka bengam lo a hona lam chu thlir rengin khoi ange a chenang tu te chunge ti in karil ru chu ka kom miala ka thlir liam nu chuan zona tam tak nen in lam chu ka panta ani ni danga kha chuan thotran ni tuk alo thlenin sikul kal kan hu phut hle thin kha ani sia ma se ani alo lan china kha chuan thotran ni tuk chu ni sakei ani talo thian te chang ni lo
zirtir tu te thlenga makti tur khopin ka faini ber ani tlak ni Emily khazong kanun thlak danglam tu ani satli alova siam tu them thiam zia hello khopa mol sa khan thil moi le du mero a seveni ti min zirtir tu du ani lo tela tang khachuan homework thiam lo awanga remna te po voi duailo kapum pel veta ani kha mangai na omzia ka hriat ma in ka mangai to ma se ka du thu te hiril turin huaisen na kanei lo ti chu kami pat na ngei po hian anulam apolani ti hi a phabik lo engtin nge ka du thu ka hrilang min du vengem nge ni min lo musit via zo kang zo na hli rin ka khata chu tiang chuan a chan let na be sein ken zot non seka atakram chang tura du chung si in ka be sei ngam chuang der silo suang tu na ve kin kata ni turin foi duelo ka chantir ta soka chun chol lai ani a April parvul chu te chu mei thla choma chuan a choi nung hle a moina bel cha tu Emily chu vapande de chungin ilunga valen melve kan ti taroka za mel takin min en hleka nui sang chung chuan leng love lo thu vero a hanti sam eta trong kam thnar ngai lo ni sa to kara katana mi bik som nangat phechu ari amoyani zalo mel zeta nui chung chuan abula chuan ka han thua chu tianga hun thatak ka nei ta ka chuan hun rei tak chung kalo ubbe to ka du thu chu ka han hril roka makti mel zeta min en chung chuan ngai zong ka nei ngai lova a han ti dam dia mani lo ma za zum ve na kalain soitur ka hai cham zowa aruk tak chuan kalom si ani ma se katita sa ami pa jok kanialom tia in seru chungin kathiam ang tok chuan ka han ril not lea ma se thian kan ni a chu chu ni reng se ka du ani ti chu a chan let na ka don om chunani ni ke point chan hlen ai chuan a thian ni chu ka thlang ta jok ani ma se a hnuwa angai zong chanchin te min ril fo ta ka chuan aruk takin kalo tuar ve hle thin ami narnari te chuan angai no beina mel ang apu ve lo ani anat ka phal lo ang pokin a hlim lo ka phal ngai lova angai zong bula anui bok chang te hian so pason engtin nge ati nui bikle ti in ka ngai tuaru ne uthren har salu tuklovin ka zirlai pochu ka zo ve rama kuma thar chuan zol khopuya zirna sang jok chhun zom turin kain putla taroka thingtlang nun phung chu hlamchia chuang silovin khopui nun chu ka zir ve zel boka ma se Emily ka ngai na chuan kanun puma ro arelani nitin mai chuan ka ngai na chuan zualam apan ta zoka engtiknia emo chuan kata ani ve to nge yang tia be sein nen kanun chu ka mang chho ve lo plop thren tlai khat ka school bang chu ka omna bul lo dora chang chuan min lo ma krenga keiro in he hmuna a om ti re ka hrelo dorbul ka thlen chuan ka hnung lama tangin tuemo chuan min ron ko thut maya ka en chian chuan amakani makkati wange kalom lot wang ti ero ka hre thiam lo ka mul thi chu ading deuh sanga engtia helai hmuna lo om ve ngot nge ani ti tele ka omna hmun a hriat mai dan te chu ka han zota au te nena in lo an ni thule a local ma ka thian pa hne na tanga ka omna hmun ria ani thu te chu min sila chutia kan ti dun mal ta ka chuan ngai zong anei to lo thu te chu min sila ma se ka be se ngam to chuang lo lo cham le ka hlo na ai ma in nat non ka du to lo ani ka omna pin dana chuan min zui lu ta kain thak fel thuaya ka khuma chuan thu in nun hlui thil te kan soi du na anui yar mel chu munom ti takin ka thlir renga chutia ngoi renga ka thlir reng ta ka chuan angai athalo zok ma mi tilai don alom ti in ka mui poisai ve zeu chu a han fop tar maya keila in dan ka tumbik lo ka thiam ang tok chuan ka han chang leta kamitla kaming phallo ching diar chung chuan a he fam sen no zet mai chu ka han pet niapa chung ril anuya lom luat wang ni mo kanui chuak ta hia la chu vele za zum na chuan kaka mi hu sakin kalu kanwai taringot ani kanin mo tanga cholkar khat vela chuan phone atangin min du thule min hmangai thu te chu min sila ka be se lo le rin lo tak maya thil kal chuan min ti lom rualin ka ngai po ati thalo rum zoka ma se ka thin lung sung ril tak chuan kalom em thung ani
ni nula le tlangwal in kara hian in thian thatna tak tak hi a om theilo chu ka ti haup lova ma se a har deuh chu ani ti ka riat chu pha ta jok ani kamu masak bedroom bia kachak em laya kalo bengam lo te kha ka bengam lo ni lovin kalo be phal lo mai jok ani ti chu ka hret nu no le ta chau ani chumi nu atang chuan kanin muta zeu zewa kanin ngai na tonin ani telin kanin mangai na la azu zel boka ani ne na kan omdun to hi chuan tudang ma kan ngai lo ring nun hi adu oma khuarel thil te po an moizual sathian ka hrethin kanom na ain lat lutuk lo awangin tlai ka sikul bang po chu dora tang chuan min lo ngak thina chu tiang chuan tlai ni nema kolkila niliam tur chu thlirin du thu kan sam thin kan du tele mangai ten min mangai ve ni ti tluka thil hriat nuam hi a hun lai chuan atam te chiam lo ani ma se he sing nun hi top chin nei ani ang pokin kan hlim na te po hi hun rei lo te chunga tan mai alo ni chu chuani khovel mi te nun thon thu chu kanin zuya tanga thlakhat vel alani ang zan khat chu an ina leng tur chuan min soma leng ve fo ma ila avoi khat mi somna ani awangin kangai poimo ruviau ani phur tak chuan anin chu kapana chutia mechia kammangai masaperin min mangai veni ti ka riat chuan kalom ema ma se chu zana ka thil ton tur chu shelok ni elazong lo pian lo top po ka cha khial ta ve ang anin ka thlen chuan kong ka kik le lu karwal ngala kammangai emily le achian no chau chu an lo oma khonge iu te ka ti chuan thil poimo awanga kholama ho an ni thu chu min rila chu tianga mani chawa in ngak tura a uten an nu chia mai chu makkati in kathin arim hial ani ma se achian noin aum puyani ti ka riat chuan karil rupo anuam ve ta deu emily chuan zan injuria kro o ti pa chuan kamut na tur chu a han siam mola kariak hre viau na a chutia mechia an mani chawa an tur chu ka ngai tuin ka lainat boxia chakru tak chung le hre ru tak chung si in ka o ve ta ani zandar kwa vela chuan emily chu apum anathut maya achian nu nen kan thei angin kan pui ve na a eng asot lo kamang ang le ril ru ha chuan damdoi in pan karot ta a ma se damdoi ina kal chu adu okong lo mai achung te biak po katum la in a phal chuang der silo na tia rum ngoi chung chuan khuma chuan alet tamaya ka en thei ngang lo awangin ka changa pom chung chuan apum chu kadom saka damdoi ka itir nu chuan a chhokani ti a hriata ma se ka changa be chung chuan ala rum tlau renga a phone signal neu chung chuan ka chung te ka hrilang o a han ti a ole a thalom kalo ti fata a chian panen anin text ti reng ka hresilo zandar som ari trep to ang ti a chuan kong ka kik thom chu aring du hle mai nguri chuan awa hon sak thua ya tleirol panhi hi an lo luta an melandan porchor tak chuan an ruyani ti opuang zara emily a omem tile kongka in hung huau kara chuan min ron mu ain ruala mu thalo mu ang main rang takin a tho thuaya chutia kapumna tia room tlok thok le khata a handam tamai chu makti lo rual anilo thian dun lo lut zinga arui noi lo jok chuan emily chu hei hi bial pa emni tin a han zota rang takin nilo ka zenani hi a han ti zuya ka be se lo lam taka a chan na chuan karil ru atina hle a ma se a ham hai lu tu ka wanga soisual ani chu karinga amai ro chu azona ngai chi azonon le nu po a chan na ladang chuang lo chuan a soisual nilovin adu thu re nga ati lu yani ti chu hairwa lovin ka theta a ka thin rim na in karil runat na a hne lo awangin pindana tang chuan kein thiar film thuaya arui zok chuan min ron chuakin ingai zong anilo tak takamo tin min ron zot ve a chang ringot lova ka kutum hmom tir chu ka chak hle a ma se chakna tharui reng kalo nei lo ka thinlung el thiak tu ka mangai emily hlimna tur ani don phot chuan ti in emily chanang che chuan ka chang ta a chuta pindan eng chu athim zuya emily le achian pa hlimhmel taka nuiri er chu thom chun anita ani min en reng tu nguri chu ain sum zolo ningai turani trap chuak silovin abianga chuan mittui aron luang thlangia ngia ya achan han zole chuan ngai po in ka halo karil ru chu na hle ma se emily min ti dan ka ngai tu chuan mittui
farkhat po sen katumbik hau lo phu tak thin khan a phu ve ta lo atin de ma se mitui la kher lo po in alo tra thei tho ani hi ka hmangai na pum hlum ka hlan ta kha ani a ma se fiam thu tan bak min lo ti sak reng lo ami hmangai na nia ka hriat tak te kha ader mai an changa ama awangin hmangai na omzia ka hriat pha a ma se hmangai na omzia ka hriat rualin ka hriat lo zia ka hre chuak ta chu zan an chedong ni mai hian ka hria chutia ruam han na fel le finger vek taka thil zong kalpui tu ka hmangai Emily mol chu huata hnekin kala hmangai fana engma tilova ka se pui ru tur tlok chu ka in demani ama nge in ani lom ni hmangai na min hlam eng ti zia nge apoi soi ka hlawa a hlim lo ka hlau thin veinen kanat na tu rengan a hmangai na der min lo hlan reng chu ni tia thin lungna rum ngoi chungen azan poriak lo chuan ka omna lam chu ka panta a kanin biak lo na kumli lai ni to ma se kalam mangai reng thova kan sul nu ka thlir chang te chuan kalung aleng thar em chen tun ma kumnga vel liam ta a thut na bula April kung po chu alo la ding fu a chu chuan nun hlui min chui kir tir chen tu khat chu pon bo ruak donga ni lung ka nung puak lai chuan ral khata changa kalampana nu pakhat local chu ka thlir renga ka omna alo thlen chuan wala khoya nge lalbiak tluanga te in hi om ti in min zota tu lalbiak tluanga nge ka ti chuan apa chu laliam thanga ani ome ti in min changa ani mo khoya tangin nge ka ti chuan min silfia taveka ka lekha tur ani ti ka chian nuwa chuan min pe a local nge yang cheo tia min cha chungin min kal santa ani lekha chil chu hongin achunga lekha chu ka han phora in nei som na hi alo ni a achung ka han en chi chuan Emily lal hlumoi le tlung lian thanga date ni som pakua April sangkha zakua somkua pathuma in nei tur ti chu chiang takin ka zum muwa om dan tur po ka thiam lo kanilum aiwang ni hau silovin kalum chuak popa engtiknia emo chuan ka hmangai na te hre thiamin ka hnena alo let le nge yang ti in kalo suang tu fo thin kha ani a ma se chu ka suang tu ve thin po chu atakram achang thengai don lo ti chu somna phena athu cha chu ani mithi to te ain aladam te hi kan chung nung zo kamo ma se keizong mithi to te aya ka chung nun na big re ka shelo ka hmangai telwa khovel ma chon chu hmun tluk zetin a she om don ani hile o Emily ka Emily du tak fam silova ka tra khuwa sei tur hi min don pui velom ni ko pui te thla fam dari tluka riat har sa le nuam lo a om lo anti mo ma se mangai le du berte midang ne na anin nei dari chu riat avahar don cm o ka riat na bengtal hi chuan ka mu theina mit nge chu thununin alakata hlataka om turin chungong te reng se chuan kamishing angai po hi tun ai ngot chuan aza om do tur aniale he vartrian arsi te big bo tuma an loina run an pan mek lai hian ngai tak chungin ka ngai ngam to ngai don lo che ani hi inin neina telve nge turin min du atiro imingen na le be se na ti hlotlin lo ka hlau thin te veinen hei hi chu a har e matin ni ma se ile kha azong inulat hun top na bera mutura imingen na chu achuang si a kati hlotling theilo anilo angam omlo ang pokina a har sa e matin ni chu lekha kapmangai Emily mingchu ka fop tawong vonga April ni som pakua ani a dar ko pel hreta chuan kapmangai Emily te kholam chu kapanta a kho in then om kan ni awangin dar kar tam kapmang me lo an khuwa ka thlen chuan alo re rui maya mundang pan khomuang lo chuan biakin chu kapanta a ka thlen chuan biakin tuala thla an lo lak pui sapa an kut sui lai kanang man lo po chu le lam taka chuan azia viau min ka ria mo korwar nal tak ha ading kapmangai Emily chu kapana min lo mu chu alom ve hle a alom awanga anui mel te chuan tun ma a phalova a huat thala omzo ani alei ko pui thar nen chuan du sakna chibai ka han buka mitam takin min thli rengani ti chu hrema ila kein sum zo talo engtiklai ma kata ni ve the ngai to lo tur kapmangai Emily pengpula chuan thil pek tur che eng ma kanei lo
mà se cái tì thầy về tộc lệ ăn hung ber tu ra tan za thầy lâu na zong nen cái thầy tộc lawmpuina Chhingmittui ka hla nang che tia phun sep chungin biakin hung chung chu ka chua san ta ani